Hello hello vawiin hi 2025 July ni 30 a ni a M and N family Mawitei Zonuni youtube atangin ka subscriber te viewer te ka lo lawm leh vek chauh a in dam tlang em in tho tha em dam lo te eng nge in lo an vawinia hian hei ehh parlour palm ah cute hreuh lutuk a hei thla ka rawn la lawk a damdawi inah te ka kal dawn avangin ahh chumi hma chuan a reh em a hei kut zung hei kut eh kut kut phah tiat hlek aw apple plot pot ah hianin hei ka dah a mawi em em mai a hei hi ahh parlour palm kan ti a table palm te pawh an ti tho a ni. Mawi em em mai a, a lawmawm lutuk a cute reuh em a, chuvang chuan hei thla ka rawn la a nih chu aw palm ah dawhkanah te restaurant kan neih lai khan dawhkanah hei kan table ah hianin maw kan ka dah thin a lei hi min dil min dil tian hei pot khatah hian eng emaw zat hi a awm a maw a duhawm em em mai a, tin a then chu hei ah beauty parlour table ah te pawh parlour palm ang deuh khan hei table ah pawh. Dah theih tur ang khan ka rawn siam a ni lawm awm tawp a maw hei hi hei amah hi tia han en hianin a fresh fresh an nih vang hian pangpar hi chu a lem hi chu a ho a ni maw a fresh hi chu a hlu a ni boruak tha tak mai hian thaw chhuak a mihring tan boruak tha hi min pek chhuah thin avangin umm pangpar plants te hi a fresh ngei hi han Khawi thei ila duhthusam a ni tih te kha kan sawi duh a tin ih a dang zet zet te ka report ho te kha ka rawn entir dawn cheu nia aw. Heta hi plants hnah rang mawi em em mai hi ka nei bawk a hei pawh hi ka la report hman lo a pot tha vak lovah hian a lo awm a mahse a mawi em a hei ti hian umm. Pangpar hi chuan mi hi chuan ti hlim ti rawh u. Chuanin peace lily hei pawh hi pot tha ka la dah hman lo va umm a khawhar thlak em a subscriber ten in lo hmuh in lo en dauh dauh in khawhar hnem in lo thlir atan ka rawn ti lang aw hei hi umm hei pawh hi lian em em mai a ni aw umm heta pawh hi a hnah rang lian over bawn tawp hi a awm bawk a. Isua thinlung ka vit sep sep a ni aw hei mawi em em mai hi ka vit nung a ka vit a hei an mawi em em mai a umm chuan hetah hian zet zet lampang aw zet zet lampang hi ka rawn ti lang dawn a zet zet kha ka sawi thin ang khanin nghet deuhin inphun ang a maw nghet deuhin pot ah hian inphun ang a. Chuan tui in pe lovang eng emaw changin ah eng nge in spray zeuh zeuh chauh ang hei a pot hi huh deuh in tih chuanin maw a tawih thei ka tih kha fur ah ngat phei chuan maw chuvang chuan zet zet hi ah an mawi em em mai a hei fair ah hian ka lo keng dawn a tlawm zawk a lei thei turin maw kar leh august nili ah kan inthiar lut anga. 2025 August ni li a nih chu a lo chhinchhiah ru ni li ah kan inthiar lut ang a, kan inthiar luh ni pawn kei chu ka van nei khawp a, min lo dawr tuin lo awm ve neuh neuh va, chuan thawh leh ni ninga atangin zirtawp thleng maw ih fair kan nei dawn a chumi hunah chuan ka subscriber te lo kal vek turin ah ka sawm chauh a ni aw. Chuan Vinny-a hianin kan pa u damdawi inah ICU ah thawha avangin a awm avangin damdawi inah te ka kal dawn a zing karah ka thawk ang lawp lawp heng ho zawng zawng hi ah ti hianin a pot hi fai tawkin ka sil a nih chu chuanin pot a fai loh hi chuan kei chu pangpar hi a mawina hi a ho ka tia hei pot hi fai em em mai ti hianin in nalh deuh a han hung ila maw. Mawi em em mai a tlawm zawk a kan lei theih nan kan ka ti a ka then ta a nih chu aw mahse hei an tha em em mai an duhawm em em mai ni zet zet lei tur ka nei dawn a nih chu aw umm hetah hian fiddle cute em em mai a awm bawk a hei a van cute a duhawm tawp a nih chu hei a va han mawi over tak em. Hei hi mawi em em mai a hei umm hei hi a lei duh tan a lei thei a ni aw. A duhawm over tawp a nih chu aw hei. Vawiinniah hian Pathian khawngaihna kan chang a, damdawi inah nimin piah atangin ka kal tawh a, kan pa u chiah ka tih kha, kan pa u chiah hi ei thawhah BP sang ni um ania avangin tunah hian damdawi inah a awm mek a, thian thla ka lak zawhah Trinity ah ka kal dawn a ni. Chumi hma chuan ka subscriber te in lo khawhar lutuk ang tih ka hlau a maw? Umm ih ka thil neih te hei hi fiddles mawi em em mai a ni a, a fresh em em mai a pot nen te hian a inhmeh tawp a nih chu hei. Chuvang chuan heng te hi in hmuh atan ka duh em a chuvang chuan ka rawn ti lang a ni. Umm damdawi inah kan han kal a, damlohna tak tak ah nimin piah zan phei kha chuan ah mla nge minister unaupa te kha a boral a khang te kha ka hmuh khan ka khawngaih em em mai a, ih hausak leh ri theih a ni lo mihring nunna hoh zia kan derthawn zia umm thusawi tu pakhat phei chuan mihring nunna hi chhum rei chhum rei lo te lo lang a rel leh mai chhum a ti lo va chhum zun a ti a rei loh dan chu mit khap kar lek a boral thei mai tur kan nih zia te a sawina kha ka rilruah hian awm reng a damdawiin a han kal ila damlohna tak tak serious tak tak te khawsak harsa tak tak ahh damdawi leina nei lo te ka tiang te kha kan hmuh te ka eng nge ka rilru hi a khawih a hausak a tanpui vek mai te hi ka chak a nih chu maw chuvang chuan dam hlut zia te damdawi ina kan kal chiah hi ka hria a a hma pawn ka hre tho a ni mahse damdawi inah niminah ni lengin ka va awm a tah chuan ah damlo ih chhungte han neih te hian rilru hi a thaw veng lo em em mai a umm eng nge inah awm mai la rilru nuam lo ni chanchin ngaihven reng reng phone ri hlek se eng nge a nang leh kan chhungte dam lo maw ni le tih hi rilru hian a awm a zanah pawh mu mai la mut hi tui tak tak thei lo ni chuvang chuan dam taka kan han tho te Pathian hnenah lawmthu kan sawi mawlh mawlh hi a ngai a. Rinna, beiseina nena kan tawngtai fan fan theih a pawimawh a, chuvang chuan Pathian hnenah a lawmthu kan sawi fo hi a van pawimawh tak em. Mite tana malsawmna thlentu nih te hi kan tih mak mawh a ni bawk a, tih te kha vawiin niah hianin a a tling lo ber hianin Pathian malsawmna te ka dawng nasa em a, chuvang chuan ka rawn sawi tel lo thei lo a ni. Vawinia hian ka video lo en thin tute dam lo te in awm em? Vawiinah hian lo dam vawng vawng ula maw Lalpa malsawmna hi a mal mal a kan chhiar thil thlawn pek hla siamtu ngun ngun takin chhiar rawh a ti. Mak mak ti rengin i khat fo ang a petu tih ang deuh khan Pathianin a malsawmna min pek hi A mak em a chuvang chuan malsawm tui kan fak fo te pawh pawimawh a, fak han tih a biak in a lam lawp lawp kha fak a ni lo a, kan nun hian Lalpa kan fak a, kan chawimawi a, Lalpa duh dan hi kan zawm hi a lo pawimawh a ni, keimah ngei pawh hi tih te kha vawiinniah hianin pangpar vlog pahin ih ka rawn sawi tel duh a. Pathian malsawmna ka dawn te kan thawk bawrh bawrh zing dar nga atangin hei tunah hianin dar sawm a ri tep tawh dar sawm thleng hnah ka thawk lawp lawp a chaw ei na chang te ka hre lo a ni ka chhungten min ko va chaw ei tawh tur i thawk rim lutuk ang hi min ti thin a ah hnathawh hi dam that chuan a nuam a ni a hlim awm a ni chuvang chuan hnathawh bawrh bawrh hi ka nun hi a ti hlim tih te kha. Vawiinniah hianin ka sawi duh a thawk thei lo tam takin awm ang tih ka ring a, ka channel lo view thin tute hnathawk thei lo maw? Mu chunga lo view thin tute pawh kha Lalpan damna lo pe cheu sela maw malsawmna tam takin lo vur cheu sela tih kha ka rilru duh thusam a ni tih te kha vawiinniah hian ka rawn sawi tel dawt in Pathian thusawi thiam deuh nung deuh a sawi eh Sawi te ka chak a ni, Pathian malsawmna kan dawn te, a hmangaihna nasat zia te maw zing kan thaw kan han thaw thei mai te, kan hmu thei mai te, kan hre thei mai te maw kan pen thei mai te, kan zung thei mai te, kan inthiar thei mai te, engkim mai hi Pathian atanga thlawhna kan dawn hi. A van to tak em ka ih ka thusawi ngaihthlak kan sawi nawn leh thin ang ahh pa pakhat ahh ICU a awm kum sawmriat mi kha damdawiin a ICU ah ni sawm a awm a tah chuan a lo dam chhuak a a damdawiin bil ahh an han dollar nuai khat a ni tih khan han hriat tir khan a mittui a tla zawih zawih a ni. Doctor te khan engati nge ka pu i ṭah bil pek tur i nei lo mi an tih khan nei e pawisa chu ka nei. Mahse ni sawm lek ICU a ka awmna man ka ngaihtuah hian kum sawmriat chhung Lalpana a thlawna damna min pek man to zia hi engtin nge tiin Pathian hnena lawm a lawmna entir nan a mittui a tla. Tih thu te kha kan hria te kha a dik hle in ka hria a maw? Malsawm kan dawnna damna a thlawhna kan han chang mai te, chaw kan han ei kan han lem bawrh bawrh mai te, a tui leh a tuina kan han hria te, a thak a al a thur a kha a thlum te kan han hre mai te, rawng chi hrang hrang rawng engzah nge Lalpana siam mawi zia kan han hmu thei mai te maw? A ropui a ni tiraw u. Chuvang chuan Pathian hian hian lawmthu sawi mawlh mawlh hi kan ba a ni. Vawiinniah hian tuna ka video lo entute khan vawikhat tal Pathian hnenah Lalpa damna min pek avangin lawmthu ka sawi e. Vawiinniah hian i lo ti nawn leh teh ang u. Ka sawm nawn duh chau ni. Lalpa malsawm rim nam kan nam theihna turin maw kan nun hian Lalpa a chawimawi theih nan Pathian hnenah kan inhlan thar fo hi a van pawimawh tak em tih te kha vawiinniah hian ka sawi duh a, dam lo te lo dawm vawng vawng ula vawiinniah ah inrilrua beidawnna a lo thlen pawn I aw ka nunna, engah nge i kun reng ni? Engah nge ka chhungah i buai ni? Pathian beisei rawh, a hmel a damna avangin amah chu ka la fak dawn si a ti a, Psalm ziak ten a ziah ang khan, Vawiinniah hian Pathian kan beisei a, i awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring la, ama'n a ti vek ang tih ang khan Lalpa ah kan innghah thiam theih nan Ka subscriber te, viewer te maw vawiinniah hian in za vai tan malsawmna tam tak ka hlan chau ka duhsak chau ni tih kha ka rawn sawi tel duh ni e, in za vai in ni hman nuam vek ule.